Poi khatchu thian dun pan hi thalera chau takin an kal dun hnak hnaka an chau to wange thian thaber ni ve ma sela thil hote te anin hian reng maya kina chuan pakhat jok chuan a thian pa benga chuan a beng ta sok maya a beng na bokana ti tak chungin akun nga ya a thu hiama thaler vai vuta chuan wen hian ka thian thaber in ka benga min beng ti hi ziaka ti chuan an kal zela kina chuan tuyom na hmun hi an vathleng ta a an chau dun to em awang le thaler vai vutin abom na sat to em awangin an panhi chuan tuya lutin anin bol ta a chutia anin bol lai chuan a ma ben tur tu zok kha a che sol ta lau maya tui thuk lai a tak chuan atal boi hle maya a thian pa a beng tu zok chuan chuti a thian pa mang anga tal boi chu ban mo takin chan chuak turin a chengal vata har sa ti tak in awa chan chuak man ta lau maya anin chan chuak nu chuan tuya tla zok chuan lungphek thil ji na ta na rem chang tur zongal vata a mu ve le chuan voina hian ka thian thaber in min chan chuak ti hi aziak le ta a chan chuak tu zok chuan mak ti takin thalera i maya ka ben che khan vai vuta voin hian ka thian thaber in min beng ti ziak to a tuna le ya vai vuta ziak lovin lungphek i zong boi khera nga tinge vai vuta hian i zia le mailo tin a zot ta phong maya a thian pa chuan ni ei soi dik khop mai kan thian te chunga lung oi lo na kan nei chuan vai vuta ziakila reilo te a thliaron thonga kan thil zia chu hria reng tlak ani lo awangin alen bo thuai mayang tin kan thian ten kan chunga thil thra an ti ro chuan alut em awang le hria reng tlak ani awangin vai vuta zia chi ani lawa lungpheka thlin alen bo ve mai theilo tura zia ngai ani hria reng tlak ani tlat awangin tin alo chang ta ani thinrim na le lung oi lo na kan nei chang hian arang thei ang bera thei hil tum hi a thalle a mi te thil thra ti ro thei hil mai lawa fereng thin te hi mi pui tling dik tak te chu an ni thin